ama sain kan channel chung kuate chi bai vek ule thon thu kan chiat chan le hmain lom thu soi kan duwa phakang to kin thon thu te kan han chiara youtube lama kan han da ve a kan thon thu chiar kan chong kam mana dik hlel lai fel hlel lai atam em maya chuta chuan ngai thatu min lo hlut sak tu te lama changin fuina thatak tak mai te kan dong thina in comment kan lo chiar thina ngai thla kan nuamin in fuina don sona nuam thin hle maya in fuina chong kam comment lama in hut chia te ka antizel turin kan ngen chewa tin like tele a share lam te kha chanmin lak pui char turin kan in ngen bokani a thei sham chuan e chakha min klik sak lo sham ula chiar chanang o ako chung amin ma tur ho chu siam halin an chum min meu chuan rep turin an sarwal ka chu an pe ngala zana chuan an rep far ta tlua an du tok an rep nu chuan mutzai an rel ta mizo nun hlui pasal tha ziak tu ma wala khiang te bunga na zing an han thawa thau har bik ni she vek an ni boka tuk chuan turvel an buat sai sapa ramte chuan sang thang tirole in wak chuak veng miang kan pasal tha te pani hian sarepi lo rep thadeu sela wak chuak ve lo mai ro se ti in ro an rela an zinga upaber ani boka athu an hial ngai lo shimani zuksi ming putchan tak chu an wa zong ta ramte chuan amang lama alo mu to wang chuan kongbo mi alo chuan akal pui ta zara zuksi chu an wa thleng tamai renga ramte chuan an bel chiang hal zunga achana mun tu rem tak ngai chu awa muta zuksi bula chuan thing setar loading chu an bel chianga akoronga chuan sang thanga chu han lut te khai antia sang thanga hena chuan he mi thing ron lor ang che hian isilai ron ti chuak ro le antia sang thanga chuan enge omzia alo tia ramte chuan zukki phir kap don alom he sa zukhi a fim khur thiam lutuka khien la thang te mun sanga an siam cheu hi he mi kunga ngei po hian om khi walupa khamasiam ni om takani anti zui sapa Suzuki phir hian veng tu na ya thole tlip mi se na chi an ron thom mum dona hetayom hian se chema sela Suzuki phir chu ni che mu thei don lawani ti pa in sa so thing pa pom tur zet chu an ko ka khumi thinga khon kei kalo omanga isilai dot zona aum vele karon hriat tirang chenga isilai imet puak donia alotia sang thanga chuan nangma omjok la alotia ramte chuan e khai ipuro puizol zel nan le lalin banglaya he Suzuki phir ngei mai hi ain tar ngei turani alotia akal san tangala sang thanga chuan a thli reng lai chuan sa sokung lian pui mai pa pom zeta chuan ramte chu alon chhota zai maya e khai uramte chu ha huk ang chiala ni sang thanga chuan ati chuak phong maya ramte chu alon chho zela a hna buklaya chuan atom bota tuibur huam dawm vel anom hnu chuan ni chu aron chuak ta zuksi po chu alun ta hle mai sang thanga chuan ka chak tak mai hi anga khop maya zukki phir ngei mai ka antum mani sia alain sum changani chulai hmuna chuan selete tumpang no hruaite sakhi tele sajukte sahal te chen mai chuan anin lar suaw maya chilput zoi main sang thanga chuan alo thlir zel ringot mai ni aron tlang sanga si tlan ho an rem chan ta tuk chuan ei hun om vela chuan
theire tak hian are vong mai si fere san hun vela chuan thom nei lo chuan an ni pahnih chu an tom tlata thom dang la om chuang hek lo ramte chuan tuk chuan vai photila kan chang le mai don nia kan chian te ngai po a tha to lowang ron ti in hon zai han rel ta buk an va thlen chuan an chian te chuan tuk chuan ei tur chuan an lo nga ka pa puya chuan aki phir nge in ron hon do ne moni kan lo tia sin le a lo tia ramte pon tukin chu amak ngot mai kan chan chu a karin nen a lo chuak hau lo mai chian pa chu sele kha ikap mai do ne mo ka lo ti man to a ka lo hlau thong lu tu ka sin a ron ti zuya sang thanga po chuan in suma harasin o a lo ti ve a tuk chuan chu an bar ngal mola sangal sa nen chuan puar takin an eita chhun lam om dan tur an soi howa ramte chuan keini pani chu zuksia son kan va thuni leng dona kan ti ta sa kan chan chu ma chu kan thu to pang nang ni chu hei sa kan nga to tho boka kan zir lai kha in lo chhun zom don nia ti in an rela si lam pan chuan ramte le sang thanga chu an chuak zui ta nga la si an va thlen chuan thutna tur chu nuam deuh hlekin an siama an thutangat ngata chu zuk si chu alun hle maya sate na wa changa alian thleng chuan tlo tu anei ni leng thak mai ne an ka tum ani miau lo wang chuan eng sa po lo kal sela an en liam thei mai zela lo sul hon hun lo ni meu chuan an bei dong ru hle to an chang chuak don to lo nia an ngai lai chuan ramte chuan sang thanga chu in ring turin ron chiat tir ta thole tlip te chu an ron thum huma khoi rau thom niom zok hial ani sang thanga chu thole tip chuan ron boin an ron se thak ta huai maya sang thanga chu a chengam si lo a thak tilu tuk chu a thlan hluam thei hial ani chuti lai tak chuan ramte chuan a kut a ron vai ta silai chu a puak ta dur mai le ramte chuan chian pa ikap tuwe a ron tia sasokunga tang chuan a chuk thata sang thanga chuan a beng hnuaya chi kapin tlan le tur hi alom lo chiang kher mai an sajuk ki phir ka ki chu alo mo em maya alubula tang chuan a ki chu a phirin aron tau chuaka mun lia zar chuakin a sei thui lai ber chu lam zet ani hiala munom tham tak alo ni reng ani alu chu tanin buk lama zon turin an siam ta buk mak te ve thung chuan nun chanjir ba ka an sare po du tokin an urta zanria ei peitoin an chian teram wak chu an lo ngak thap mai ani zanria ei hun om ve lai chuan silaya puak thuai maya chu chuan an benga fa ngei mai voi ni lai arik ta ka chuan khonge zon pui an ngai takin kan saphurna tur bom rang ta hi kengin iwa muak tengu khai tlan thanga chuan an tia bom rang paruk chu kengin an chuak zui ta hala an kalna hnu chui zel chuan mual ni an kal liam ta pa puya chu an kuk waka an pia lokatang chuan an ron chhona an hanin po chu pa puya chuan aro pui lutuk sajuk ki phir an ti nge maya e khai kan lalpa van lom don tak em atu pain ka thiang lo sa sang a hon don chu nia lian sang a chuan a ron ti zui ngala asa chu chana phur ngal mai an rel ta pa puya lom fal bik chuan sajuk ki chu a phur thura apum omdalama chuan a let ta vua zuksi an va thlen chuan a kele adarte phoklok lokin an phur zo ngala an phurte an siam fel hnu chuan buk lam an pan le ta buk an va thlenga zanre ei ngal borin ei rei fal bik ni an tum lova an kham thuaya tuma ol bik tum lovin an han che sanga kar lova sajuk sa chu rep turin an peile thuaya an han rep fel chu vaibel pak tal chung chuan ramte chuan hei tum ain kan hlotling ma eng tin nge kan om zel ta kang an tia pa puya chuan ti hian urila naktuk jing hon maila naupang ber ni maila chung te bula saphur ho cha ko malom alo ti wata
tlan thanga chuan sakhi talika ve du lawami alo tia pa puya chuan du chu du te reng mai ma se kanin phur seng to lawang alo ti ve a rang thanga chuan pasal tharam chuak ho te chu thim don alom khuan lu thin nak tuk tuk chuan ei khama muang marin le aron tia mut zai han rel ta atuk zinga chuan ma taka thovin tuk chuan tur han buat sai zunga tuk chuan ei khama chuan hon zai han rel ta zoi muangin an kal zela man mo mi lawa kalin zanri ei hun ma nu in afa te chu ei tura a ko ho hun vel lai chuan kot chua chu an thleng dera sang thanga chuan hla do chu an cham wanga sheu nge ne zuksi tla ne tlang nem kalmoi fungki chiale lung thule lovar pame tlang pa ye bon bang aringa ye alo lo ye sheu phire zo pui tlanga a han tia an silai chuan tlang an han clear ula an silai an han sole a tlan thanga chuan ron cham vele in tlai ni e tlarong la khua khungui la kadu in ne ngoware ha cha le mo leng hne me than lai kadu te nen a han ti ve thunga tlang an han clear le ta dura naw pang zan re ei tura an ko mek chu ron tlan khomin salu chu zon an ron in chu naka ramte chuan zo kham pui bung lam chu hoin kalome an ti sapa lalin lama chuan anin oi chhota luya lal in leika puya chuan an salu hon chu an han da tlar thap maya lalpa chuan katupa kawan chuang tak che em ipa ikhuma ipu po ikhuma ni ipa hi ladam ni se awan chuang don che em a han ti wonga an sa hon te chu an han sema naw pang salu zon tu tele salu enaron chuang kai te chu an sem veka zo pui khua chung tin te chu lal tu pa te sa hon chu voi khat me chevin an sem vekani lal nu pingur pui chuan atu pa te chian ho chu an ho phal lovin lalina chuan cho ai tir veka an choi lai chuan pu ba ya le tlangau pa chuan sazuk ki phir ngei mai chu lalin bang lai tar tur chuan an lo pu mol boka zanriate anei por nu chuan tapa chuan meilum a in an thubial chaya lalle upa te ho anom khom thup awang chuan an tishu lom maya valu pa tele an kho pasal tha te chu lo lut khom hlomin an saka dan vel hriat chak chuan lalin le tual vela anom thup hloma tu main ka theipo an rin to lo ron hon ani mia wa lalpa chuan katupa te u heile in hlotlin dan hriat chakin kan hel hol ve tonia ramte mi ron soidon aron tia ramte chu ron ding chuakin ei chuan hriat vak ka nei lowa tlan thanga hian a ngal changka dan soisela rang thanga hian a ka dan soi ve bok se a chiang ber ome alo tia a thule ngala tlan thanga chu loading chuakin uramte kha a in thla hrungani kha amarem ruatna nilo se chuan kan hlotling kher lawang nimin kan chuak kha tumram mu mal lawa chuak kan ni kha nia kalkonga kapa min changin zuksi ramakal kan rel thuta a han ti chu mi puilam han lo nui haka chuta kan zuk khenga uram ten chome zong turin lian sang anen min tir ta a ngal bol na om na thlengin min hril chu kan pan chhota a ngal bol chu kan thleng chhota mai renga khawang em a sarwal tam kha kalam hulo hialani sarwal ho in bol sup lai chuan tuna kang hal changka hi in bol velovin alo vengemo ti turin akama alo vei thawa kawa kap hlom top mai ni pasal thakut thlak me uzong alo na niang a han ti zuya lalin le tualami ho chu an thum hlua soizom zelin ka silai ria wang chuan sarwal ho chu an dar chuma tuna lian sanga ka hi feikho ang zok hian aron dok chuak pheya min ron subur to donemo ka ti lain lian sanga hian alo kap hlom top maya ani kha khati khop khan cherangin kap thiam lo se chuan tuna thu soi tur po hi kom to lawang ti in an clip zui ngala lal tupa sang thanga chu loading chuak ve ngalin kha le chen in zuk ve a in changa in thang te siam thet thut te khu in hlo cham jing to sia ka dan ka hril du don cheu moni le aron tia
July mi vel chu an nui lua lalpa chuan e khai ka tupa chu avau pung avan na ma ve iputen ikhabeliam kan chang me kani antia sang thanga chuan uram te ne na chuak hi kan nia si kan va thleng chu ukham i chang te siam na thingse korong kha ila sia em clipin aron se chia i phut zoka he sajuk tlan chilai iwa virka kha a han ti le chu lalin chung le pona om te chu an thum le ta hum mai valupa khama chuan a se na em alom alo tia ke chuan thosi set luka po kangai hleinem alo ti zui nga la lalpa chuan va pasal tha tom ve alo ti bawa mi pui chu an nui lua sang thanga chuan uram te hian thingse korong chunga khan min om tir ta a uram te thung chu si mong lama sasok kung pa pom se ta khan alon chho thunga chutia kan chang chu sachitin mai hi aron chuak ani rangot mai chil thit la woi do in ka chak em hian ka thira uram te ka han mel china ani la chon nui sung hian min lo thira thomaron om leya kan hoi phei chu sele chal zet aki num lar mai hi alo hoi po pheu maya in sum awan ngai tak em ka kap chak lu tuk hi ka chang voi tur hian ka sia atia mi puilam chu an lo nui le dura sang thanga chuan soizom zelin thom dang aron om leya tumpa aron chuak le ta tumpa aron chuak le sele chon in sik an tumta thom dim ru zuk ki phirin titla nang kawati chu min the thiam aniang in sitalo chuan du tokin si tui chu an dod rita kuanga an du to kan nga nu chuan an kalbo ve ta a han ti le zet chu a tong sia piang chu an thum huma lalpa me upon em a che alo ti hialani sang thanga chuan soizom zelin feresan hun thleng mai chuan chang chuak talovin buk kan pansan ta tuk chuan ei khama tang chuan kan chang le tangat ngata lo sul hon hun chhovel ani ta in ka sia ka ke kham lu tuk chu kan in sangmar le dewa vaibel han pak hlua a cha kom to kher mai antia tlangau pa chu ni se a in sum thei to lawang a han ti zuya an thum le huka tlangau pa hi englai po a vaibel pet ko reng hiani chung lai hun tak mai chuan khoi raw riang mai hian aron thum ta hum mai thing korong chunga ka tom ta wang chuan engang pon min se ma se ka cheve min hu thei miau hek lo le uram ten min ron vai zawa ka silai chu kan met per ta in huang khan abeng hnoya chi khan ka kap ta ni pasal tha te kut thla khan hnoi meu zong ka thiang lo aniange in ti lain zo pui bang lai amoi don ta ti in an soi zuya mi pui po chu hlim takin an ho lua ta ni zo pui khua chu kholar tak mai alo ni chawa pem lut an nei ve ta zut maya mei thai le pachia te tan bel tlak lal cha le lal rin tlak lal sang liana an nei mia watin ni sajuk ki phir mu chak mi khual an nei zut boka lalpa sa puisat hlum theile upamin savom sat hlum thei khua an ni mia walom le pem thar khwalin tur an saka piang in pani thum chu an rel tel zela karlawa lum tu anom ve zel bokani hun alo kal zel chuan in zan hi somanu fa zet an lo tling chho tareng mai zol buk po tilen zai an rel hialani pol tak tha aral meu chuan zol buk po an sa zo dera bo bel tur an put ni chuan khon bo lu pa puro dingan se chal la thoa midangin vokten lo do letin khotlangin chumini chun ruai an che hialani bo bel tur an put ni chuan a hmalama rol thar rual changin a hnung lama tlangwal rual an chang thunga lal mola chuan an hanin nor tak mai chu munom tak mai hi ani ringot rol thar rual ho an han tola lalpa chuan ka khodai ngul tur zo pui kho pasal tha tur le rol thar rual kha zam mia suo in chak don lo chuan ko pa tenen kan ron pui don chewnia aron tilau lawa rol thar rual chu thatopin an changta tlangwal rual an tolta valupa khama chuan tlangwal rual kan tlom dona mi khonge kan naw ten ni ti shelovin in nor tom tak takang o aron ti ve thunga lal mual chu a khu khiana khulu lui mai ni tlangwal rual chu in pun khom tharin an han tang le chu rol thar rual an tol le ta
lalpa chuan tlangwal puan thu khai lo zongin kan fa kan tu te puyang o khonge ti pa in lalpa lalsang le chuan rol thar rol lama chuan avadom ve ta chat mai le pa ho zong le pathloi rolin anron puya anron pung khom chule mi pui ho ho thom nen anin nor tom zok zoka an bo bel tur hi pa pum zetalian ni ma se le lam chuan thlau tum reng anom lawani rol thar lam an tol le ta lalpat lom ngai chuan fatu ho kha miron pui ve ro ti in awa awa walu pa khama chuan tlangwal te u kan lalpa ho an zam to don ania tu man tha thla lo tur o aron ti ve le ta ari khian an ri hul mai ni fatulam te chu rol thar rol lama anron tang le ta tlangwal rol ho chuan chan han la le viau ma se lal le upa te ho me chu ne ngam lovin kan tlom make anron ti ta rol thar rol le lal le upa te le pawalai ho chu an chak lom chuan lal tola chuan an zuang suawa chung te tak chu pem thar ho chuan mak ti in khoin lung rual an ni zia an thiat pha dewani bo bel chu an hlang fel ta tlaya chuan hlim le tlai takin ruai an che ta tikhan bunga na kan lo chiar zo le ta e ngai thatu zong te hun man nuam le vek ule